ไม่เด็ดลางเรียกตูมวนเตะเขียงเตะเช่นขัดนาพายปุยละเลียนคู่มาจวนเอาป่าเตเลปัสสัลชาเตจุเมลต้นซักินก็คู่เละตุยเตหิริลตรามันลูกับพัลเฮาลวาซารินตูกันในลายมาลำอ่อนเพียขวัทรสาหิกันเริ่มติดลางโมตีนันโรนาอุปเทียวจวนลลปากันรำเลยลุงินดากลำมาปนันนูการปัสสัลชาเตียนอาร์ปะลุยเซนเกงินรำจินวัดเจียนเสทำไมเหล่าโมอาเหล่าตีจวนลลจวนจุดเดียกันทูรัวละนี่จวนปัสสัลชาดาวเรมาเลเซลเฮียนตั้งวัลสมเวลเฮาเซนิขัดินบวชใส่นานหุ่นไปละอันตีจวนมีดังจวนนั้นปมปุยทุนเหล่าสอยซับเซลันอินัดเห็นจวนจามันีจวนกอลกูงาเหล่าอ้อยเมกาเซลจวนกอลกูงาเบียงันเปียเจ้าป่าเฮียนขอทารกันกายโดนตั้งเงกันลัลละจวนติดลุรุปไม่เสียอุดาวเรมาเลนตั้งวัลสมเฮวินมาลำรำจังชากันวัดจวนนั่งหลวงปอลเฮาเนนโปกันินในสดโดนนี่อันตีจวนจูกันลลินนังเคระพูดจะจวนว่าฟิล์มคุรังเจจลบุกไก่ตายบีกังอันตีจวนเซลจูจลบุกลำปันจวนชัวกาจลบุบเบลบเลียมนูจวนกาลวะตุยตะกินมุฮีลาจลบุกหลังวัลเฮาจูวาร์เทียนทาวซับปินรูนกำรำโอไลเลยลุงทัดเละทัดเหลาเอ็นตูราปัสสัลชาดาวเรมัทันหลังวัลสมเตจวนอินละมันปานาจันทุมไลอันทั้งโดนวางินอารินบวชใส่เดาลมาเซลปอยน์บวชใส่มอลินอามาโมตูรจูจามันีจวนเหลาเสียมสักมอลาตูกชวนบาร์โซจวนลัลมิติรเตจวนมาลำชูตินเกนเป็นตารูนกามารำโอลตูมากุดละท้าเหลาพาร์ด้วยนวยจวนอันอาร์ปลุยเซนเกนควงอัลจวนอันไงติดทะเลไม่ดาวเรมาจวนเฮ้ยเล่นี่เรื่องจำนัดจีพ่อในเหล่าจวนหลายนี่เนมาคั่วกันปั้นเละมาอย่างจูสลูเนนกดชัวกันได้อย่างจูโมเล่รุ่นราลำล้วงปอลอูนาวติดสอกันหลัดโดนเฮาลาวากงเองกิมากันฟิล์มคุระจูลังนาวเตวอินเจ้าตลางังตีจุกะให้ลาเวเชลตะกินมาลำปันอูลานักินเจละทัศิกันลำมาชนตามเตลโดนานังนี่ฮีกันค่อยหาหน้าตูร์เต้นละนี่จุมีหุ่นเหลาแทนจวนเลยก็สร้างจังอินหุ่นเลี้ยมต่อโดนกีรจุงินอินเจ็ดลากันเหลาทีรังมานิโคตานะลุชุมบ้านชุมหัวมาเก็บเป็นเตจูจอยมอยนันทีนาสับวิเลรัลมาเทียนเตตานอินดุนินหลานงำตูรันี่ฟิล์มคุรนักไปลัดอุลาปัจเจียเลทกหมอชุงเตตานอินท่าขะเสียงเสเฮาสูมานิโคเลตุยตานะเก็บเป็นนักงะมินดาลตูจูไว้เกียนไม่ตูร์ไออูเตจานักงะอินทินคันเอลตัดเซลาเฮลัยรัมพาร์ฮีอินตานิโตตีขวงตัดเรานุลลักะอินนุนมอยเซลาวอมตารังไม่เจ็ดบวนนาเฮียนเปียรัลกงมินไนตีร์ฟูทรีนาเรลรูฟิมตักเนนมาลำปานังเจ้าเซลานังอินมาช่วยละเกินนุ่งกะลาวดอลังเฮ้ยนี่ละจนมินหักเวเดอร์ซิลวาทุยโตกตักปัลมันกันตุมดอนเนียตีนกัลไซจวนเรลตาอันรำวัลันได้ลุติจวนเจกดันมัวละมาเลียมินสบายใส่จวนทอมปอนดีมเลไม่เซลจวนอัจจิงรังจวนกาวินอันเปียรัวมางัลจังหกดทอมจวนอันเบงลูงาลาอันนุงมีเตจูฮุยจาวินทิ้งบุลเบชันจวนอเวเพยตาเซลจูทอมดีมตะกะกุนเพยดานินงัลจังเลียนเจ็ดไม่จูเลยน้องจวนเหลาสปตาลินอันนุนนัดตูรินารอนปานานีตีแรงอาเชลาเซลจวนดูโตกาเวในหูจวนอาเจงรังจูอาวตีร์ตาจูงัลจังจูอับโบนังไอจวนละบอกแรงอินอาเจแรงเหลามายเซลจวนอันในเชตินอันมูเจียนจวนที่เซนเฮียนเหลาบัวซุยมายเมงปัวรุจุงเละทอฮักจุงจวนอาเกจูเลงตาอายากานนจีนี่เหลาตีเชียอินอาไก่สะท่าเตจวนชะตา
midang ho chuan ron hnai lai lain an han te vela alian an tin an phur ngang mai sela chuan udo ala tai lo boka sa hi kan chanchil mai don em niang an ti chuan pasal tha do re ma chuan zon ho har sat lo te lu nen sela ui kom lo zia ria tin ada chung nung kher mai do re ma chuan chutia akap tu berin ruam man nei nei te chuan nau teu changel na khan sa tu la kan pel to lama khan pahni le tu la tuilo wa choi mai teu kan thim ho thak mai chu hetia kan hlo tlin tak sia chuan a phur omalom le tiru le tinan cheta sanga anom na ruam thimina tuam lai chuan an sa chan chu an zo fela ti chuan kholam pan ngalin lenglen ara khuan al lai chuan sela chuan hladawa chamta silain ka puadot nu chuan muang changa khuwa lutin lalsa thirdeng sa le tlang au sa te chu zamani chuan an pezak zaka lalina thlen chuan lalnu chuan chemte oi katupa lohoro khai tin kol ku nga chu lo pom wata chemte min va hle nem ngai ve sela hi zong akut te la hi muin sa min bar ol lo chu ni hi mo katupa hian a pu khum ro se tin lo pom ngal wata lal chuan khoi nge chemte oho min va hle nem tak ve in rap moi turom lek lova min hle te chuan sela mai eng po kan hmungam to do nem ni tin sa chu an thai let vela in pa te chun tluang mo an tong ka chuang ngai thla ka cha kom hle to mai zan lama ka lo bei sei don nia ati lai chuan ngal chang lu nen sela chu ron langa lalpa kanina tarna omu mal to lova itana ka ti ve thei to ka ni e tin lalma chuan ngal chang lu chu aron hunga che he avaliani navaro pui vele sela ngal chang ka mu to zonga chuan ala lian ber hialanga a ngau te la chuan sei thana samai sia tin sangal lu chuan tuele that thata ngoite iti tak tak em ni an ti le chuan sela chuan lalpa isum hun lo moi vero se khoi nge zan ria ki lila ama theng berin ron kai le ka tu mange zaman tiro le an ti chuan kol ku nga chu ho du tatlat lo maya lal nu chuan ka tu pa hian kabula oma kham lo ni hi hosan mai ro an ti chuan sela tenu pa po ngai thatak chuan in lampanin an kala inan thlen chuan zamani chuan kungte pa kan lal chung ku te that je hi chu han tin sela chuan anu pui mel thatak le no su mai chu an ena khuanu hian min hual him zel zongani e tirole zanrian buat saila lal in lampana ngai kha an ti chuan zamani chuan choi chuan siam sok soka chutianga hun le kumte an vei chuan phul pui khuwa chuan marlama khothar sa tin an khoming ngai bok chuan puwa kol ku nga point apa tia thuak toni anaw tuium ni khir rual minol puin anula thuna mel thangotang tia an pi fo man thangi po ain tinula ve viau to maya anule pa te chuan thu tha tin reng fain an UNAU chu anin ngein ku nga chuan a mangai na duat em mai ni heti lai hian tran kho pui tu la chuan KAWLRUMA chuan da chung nungin ayan kol tu te chuan an en kol thaboka tlangwal tia soi tu lani lo ma se a tuana thain alian tha em maya a mel la thain tran kho pui nula te en ron le ngai zon ron ani chho me ka partin ching chuan a duatin aram lama a chet lat puina sa anu chuan hringmi ni na te chu hril kau kavin KAWLRUMA chuan anu le pa a UNAU te chu a hmuchak ve hle thina ni partin ching chuan ruma ila hmudona lom hei hi tom na tura ni lo I hringmi pui te hne nai ki le ngai tin thu tha tin reng fain an nu fa chuan hun an mang thina KAWLRUMA chuan mang mak tak nein anu le a UNAU te chuan lo hmu thina
tak nge mu chang na chuan a lu et to mai anu kianga po chuan a soi fowa ama chang chuan khohar ruk na riu te hi nei thina chu anu chuan a mu mai bik lo kum veile se zalen taka tir chu atum ta ni chuti lai chuan a UNAU pa kol kunga point mangmak tak anei thu chu apa hna chuan a hrilta kapa mangchia hen min ti boy fo maya karual puyom vel tlangwal lian thazet mai nen hian ram chuanin hun kan mangdun thina a mel kha ka mu to nu ang ka ti khop mai mangmak tak chu ni zanzona man chang la kanga an ti chuan sela chuan kungte hei tuna chuan tlangwal tak ini ve don ta kumin ral se zolbu kai zai rel don nia inun kha uluk la tuna chuan tlangwal tia chiar thei ini ve tareng maya tina fui mola kumten veile chuan kol ku ngapo zolbu kain min thlasung tak le tong tlem takani boka nula hovin kungte tianan chai fiam chang te chuan kun chal chung hian shelo ang mak hian a thina chuti line KAWLRUMA po anu hun tiam chu a thlengta anu chuan kafapa kavan ngai don tak che tian ku vongin KAWLRUMA chuan kanu kei point ka ngai don lutuk che ni kanin mule fowang chu tuna chuan ka kala hun tae an ti chuan anu chuan a luchunga kut ngatin engemoni hi an chama ti chuan KAWLRUMA chu silai thazet maile kol chem nen me belin hei hian i dam ni ti sei sela i ring mi puite chunga i theina khalan chu tir ngai su i mel ma te la kai ro chuan zam hau lovin malam panang che kafapa kavan ngai don tak che he tlanga tang hian i chetla ka lo thlir thin don ani phai pui khuwa nangma hring tu inu le pa te noma i pa chu PASALTHA ming thang za se la ni i UNAU te chu kol ku ngale man liani an nia inu chu zamani ni phai pui kho chaka thang sir khu oma kholian le lal chak tak mai hen thanga hian lusei te hi angai na don hau lo chewania an PASALTHA run linga laka khan i fim khur don nia huai ho mal som nanania PASALTHA huai sar le thil ti thei takani engpo ni se inun ngil se i ring mi pui te laka omdan thiam la i chakna kha mi te makti tur khopin ilan chu tir turani lo ole kaltoro le kafapa kalau thireng thin don chenia tin afapa chu a thlo pui ta del maya lenglen ar khon hun lai vel chuan phai pui dayan thlenga kholo lang pe iar mai chu KAWLRUMA chuan an thirin apa mingan lam sap nu chuan kholam chu pan ta kho chunga lu chuan naupang tual chai chuan a beng luin ami hring pui te ko sak phung chu zir chian atum kher mai ti chuan kal zelin a mano pang pakhat chuan bia taite in PASALTHA thangza sela te in min ko mu thengem an ti chuan chu no pang te chuan thlaeng hnuaya chuan KAWLRUMA chuan en wanga ho local ro tiam ma hruain akal ngal zata sela te nan thlen chuan kol kunga po alo la chuak lova an kai chen rapria chuan an lu ka dingin man li ni chuan makti zet hian alo en karmaya trong mai na chang po shelo oi karei tia trein sela dai leng ron le tin an lu ka tlang wal pian dik zet mai lo dinga mu chuan a fanu teri chu sheboxia a dok chuang hal zok mai kol kunga le KAWLRUMA chu in din chilin anin en wanga zamani po chuan kol kunga ma tlangwal lian tha thel thol chuan enin kol kunga ne na anin andan em chu amak zo kani KAWLRUMA chuan kanu han tin thudanga soi theilo abianga chuan mi tuiron luang tangiai ya sela chuan KAWLRUMA chuan thlek wangin hun kalta chuan don kira angai tua chuak rangang mai kafapa anti chuan KAWLRUMA chuan apa lam chu hoin anin kuata chot mai
KAWLRUMA te UNAU chuan la hoi buai tul mai tap lama mong hung man liani phei chuan angai na hrelo tak zeta chuta sela chuan lo hnai te zaman ka hril che kha kungte hei hi iphir pui KAWLRUMA ni hi manglamai hmu fo thin kha ani hi ni e tin kol kunga le KAWLRUMA chanchin an pian chua dan chu an soya ngai no man ti kher mai man liani la chuan ole min duat tu ka nei bel do ne tin a hlim em maya zamani chuan ka fa pa teu lo hnai teu han tin anu kiang an thlen chuan zamani chuan duat takin a lo kwa khuanu hian min la hoi san lo ve ka fa pa ka van lom tak em in hmangai hleng cheu tin an pian dan vel chu an soi kai lea chu zan zet zong limna chuan sela te in chung chu afan chuang ne kher mai sela chuan thu tha tin reng fain an chung kwa lal in kai vat chu than tia engma zep lawa tlang takalal ne na soi chu than ti wangin lal in lam chu an pan ta ni lal in an thlen chuan lal nu chuan ka deuh ho hian sela te chung chu lo ena e khai poipangom ta nge ni turang huna te lo tin sela chuan lal nu za poipang chu lo ve hei ente ka fa pa lo le sin an ti chuan lalin chung lal le upa te tlang au thleng mai chuan mak tin KAWLRUMA chun ena lal chuan oho lo hnai te kol kung nang po lo hnai te tinan en ton ngial thina zong fian phelang hlau la ni chau chuan sela fa padum takinei ni zep thu cheng lo an thana la thui khopang hual tu la in nei thae tin arin dan sa nei chung le aupa te hria thiam thei lo tur si chuan an pe hela sela chuan lalpa kalome chiang zo kin chin kanin hril le donia zanin la hian zolbu po kai ngal mai ro se tin in lampan chuan an let le ta sela te chung an chuan nu chuan upathin lai hne ma chuan lalpa amak te thut mange ka ti an fa pa ni ti la chu chiang em mai sia makati zong tagani kol kungala apian chu dan mak tak mai te kha ka ngai tu let le hian thil mak engemaw tak chu a thlengani engpo ni se kha apian to te reng mai kha dika PASALTHA in ngana ta ka ni nge po ka ring an ti chuan lal chuan nia karo pui na hi zual zel don zongani alo ti chuara lal nu chuan tui bur zuk pa hian kha sela zong fa pa nei thang moi do ne thla tu tang rengin mi huai sen thi sen kai an nia thla pon ti muange tin alo tui ni ve a chumi zan chuan kho chunga ti dang reng aleng lo sela te chung ko chan chin mol mai chu mi mak ti nia an chung ko chan chin chuan in tin deng chuakin nula hola chuan KAWLRUMA mel mu hlan mol mai chuan lo ngak hlela an kho nula mel tha parvulila chuan alo du ruk le an run sang kai ve se alo ti ruk ngoi kol ku nga chu aruk hian anga in atha hlel ngoya kol ku nga la chuna zai ve der silo parvuli hi an kho nula mel tha zet mai pian thiam tak le nui moi tak khuanun thiam taka aduan an soyang mai hi nia man thangi ve thung chu tle mina chum dewa nulango lam le zak zum tak lian tha thel thol parvuli ai ma sang shet le pian thiam takani boka phai pui nula chuan an to dunin in leng pon nga dun hle nge ni zolbuk tlangwal te po chuan KAWLRUMA te UNAU chuan en ton deuh areng maya mi zain angru tak le an mi dip naru tak maya wang te chuan tlangwal ho chuan dan an thiam lovin han biak lum lam vak ngai na po an hrelawani chutia hlim le lom takan rik lai chuan an chakral zahau poilal naram hen thangaro rel na hnuai kho samek in zali lai in chal khuwa
pasal tharal shat khokheng an tri le an hlau em arun linga chuan lusei te huat zia chu lo soi balin a thu le hla a koi ngi la zom mi lo thluak tlem tak pasal tha te ngai sang em tu an lal chuan a lo zom fam kim mi mai bok sia an thang phai pui lusei op khuwa te chu nek sora tumru hle mai ni tlang sir lal chuan a pasal tha te hna chuan hei kan ria theu angin kan thlang loka phai pui lusei op khuwa chuan khotharan sat chu ni tamaya nakin zela kan thla lo lakal tur thlenga kan ram chuan na mun tur ani wangin anek lama kan ram chana ngai don ani eng tinga che tho chi nga niang le an ti chuan a pasal tha run linga chuan lalpa khuan din na tanga mautluk som vela per kan tar nan mi maeng chu chuta rem ti lawamin hniala ni tak le kanin normia mianga ni mailo nakin loka kan ta na nok sak thei lusei te khuan kan chian na duin min phiaru ta se mit khap kar lek chunga mang thei kan ni ti hi kan beng kan riat chian tluga kan vona ngai an ti chaka pasal tha tai bo ka chuan ke ni ai khote zo kan ni na khu thin lunga pai chungin an pom thei hau lo tur thu khun khan deuh an lal hne na kan chak chu kanga an thin lunga hlau thon ruk nan nei don ti na ni mai han ti charin kol kunga le KAWLRUMA laka chuan eng tak angang mole pasal tha keizo la chuan pasal tha han ti tur pon nei mani nakin zela kan thla lo om tur ten ram chuan na turam ngon cham lo nan aral mu ka in kaw sa ti reng hi karil rem zong ani alo ti vele ta ka chuan lal chu han bung hut ngutin kan thu rual tlang ani chuan tun tum chu run linga hi lo ol sela tai bo ka le beng uwe hian tlangwal som ho se naktu war trina phai pui khuwa chu chukbi chungin in pan maeng chu hei hi shereng ula a hun main thin rim na ir chuak ani chuan eng kim a har sadon ania zol do tak khan an lal han bia ula tin an ro rel chu an du tok ta tlang sir pasal tha te chuan phai pui khodai chu han chuang ka in tai bo ka chuan karin ain in dinga tam dai mai a uaya an beng ti kham zonga thu kan chak chuak ani chuan min khak ngam ve khopang kan lal hian ati tharok mai po a ron erlet ngam tur khopa kholian an ni ve tlat mai an ti bal chuan beng uwe chuan ani ma na le ma se kan lal hian a ril ru thak don chuang hau lova min lo ne ka kanin nor ta ni point kan tran hmuna du om fe zok don ani tian nui sukin malam chun pana lal tualan thlen chuan lal leu pa te chu leika sanga lo omin lal tuala chip zia lo ding khap main mu chuan lal chuan e khai kan chakral UNAU te la ni reng cheu chuan kalal na khuwa hianin hime lohoro khai tin kam thatak chuan a lo chona lal chuan kha in varon thok ri reng ve mole kalal in meu oron dai lu ta chu engemaw thu poimo takte pai ponin nei ngein karinga ati lai chuan selale dorema chuan lalin chung ron dai lu tin an roi tu pa tai bo ka chuan lalpa kan lo kal chan chu hei khothar kain iram wal chin po zawa keini chakral ho hian kan kholei lunga dak tana wangin thangron tlang ve ngei kan du don sia nakin loka kanin kara in melmak na om thei thila hian loin zai lo khi kan lalina du wangin ilal naram chung kanon dai lu tani zep thu cheng lo ve in zon chho maya khian per kan tar na mun zong kha muala oma khimi chin ba khi chu ron pe lo sham ula kan du ni in pialok arun lui pang per thing se mual so kan ramwal china kan rin ani boka so po so kun min lo thal sak lo ula kan du boka chim lamai ro chuan in du chen in tol thea an ti chuan lal chuan nui sakin chu ti zong chuan mo
zong kham mual let liam zong khi tu man kutan thak ngai lova nu mala mu turom hek lo nakin loka kan thla lo kal zel te ta na kalo o ru kan chak zong kham mual khi an nun chan zir na hun turania khi chu miron chu pui lo ula thang thanglam nek do nila run lui kan po thamai don sia kan kho hoi toy tak don ani ti hian in lo hne la chun lo soi mai teu zong kham ruam khi chu phai pui lalin kun lo thla lo turina du che ni in rem takom hi kan duwe tinin lo soi don nia an ti chuan tai bo ka chuan kan lalin thutlu na siam hi ke ni lo ti dang lam thei ni lova i soyang chuan kan lal kan han hril le photanga ti chuan nang po kan lal muturin palai ron tiranga yang alo ti vele khau maya lal chuan te reng mai in rem hi kan du ber chu ni alom nakin loka kan thla kal zel te tan an kho hoi zim lu lai lu tuk tur hi in lal chuan min don pui ve ngei ka ring tlatani in lal fanu mel tha po mu ve chak omalom le tin ti dang chuan vor zuya tai bo ka chuan lalpa kan lal fanu khi kan chuang khopasin palai mel po voi tam taka mutowa ma se amit lung zo reng anom lawani isoi ta kan khan kan lal chuan I thu le hla lo beng khon nge ka be seya ani lo zonga thu la ke ro chuan ke ni a khua le tui te hian soi thei kan nei don si lo kanin chem har huna thleng mayang ti po ka hlau hlel lo ve han ti le charin lalki anga thu phai pui pasal tha chuan thlek zawa chuta lal chuan chu zonga thleng lo tura ngayang ke ni do min ni lo ve zanin chu kalal na khuwa hian am tak le tui takin mut mu tuang cheu upazalia ne hian a thleng don cheu nia tin thatak chuan a lo chon le a chutia an chakral poi pasal tha te anan mi khual ta ka chuan phai pui khomi pui te chuan an bengan tun sha hloma kol ku ngale kol ruma po chuan an farnu man liani chu lo lama fe puin tu dang reng an ngai lo kol ku nga chuan a farnu chuan zil malin nakin loka nulani don wang te poni ma na le anin khop chuan zil kau renga man liani chuan a u telam chu hoin kan khonula mel tha pahnia hian parvulinge man thang hi thain ti zo tian zo chuan kol ruma chuan ke zong an mel kala mu ve lova alo ti zau chuan man liani chuan oi amak mai a ko chuamin lo chon tu kha parvuli chunia man thangi takhi chu ilam hulo poni mai thei ukolan en hian anin la chuang kai ula thang tian nui ra chuan kol ku nga chuan mani chu tiang no pangin an soi ngai lo alo ti khawa man liani la chuan no pang ka ni to lo ve o ramtang rual ka ni ve to hi alo ti ve thunga KAWLRUMA te UNAU zain in an thlen chuan mikhual chip samzial taplama avai be lo pakhu hlatan mu chuan man liani chuan a u te chuan mit meiral arala kol ku nga chuan khai kapa khual tha kan thleng don ani mo tin apa lam chuan hoya sela chuan ani om hi mole chakral pasal tha tai bo ka ni hi kan lal mutura lo kalan nia alo tia kol ku nga chuan ani tak chu mole tiro ruma insil than dayang miang an ti zom le daya tai bo ka chuan chung phir UNAU pian tro dik zet mai chun enin eng tiang chien nge an pa chuan en kolang ti mol mai chu aril ru kap tu ni tatlat maya an lalin lusei pasal tha huai sen hual za sela tha kal zel ten phai pui la lan bel bul ti la shedon silo an pasal tha run linga hian at sovin an lala thlem lung oile mol mai chu hlawani a chan po sela te pa fa hi an theu neu don lo ti a hriat ru kar wangania ma se engma phei chu a soi chuak talo zingkhuwa war chuan tlang sir tlang walte chuan kholam pan le nalin
phai pui lalin chunga ve thung chuan aro puyan rel ngal mup maya lal chuan hele thil dangin min chil le tak sia chuan rilrumu mal puta har takhop mai engponi se ni thum han nga kila ka pasal tha dore ma hian tlangwala du zat ho se tlang sir lal chu kanan be mai niang chu an ti chuan dore ma chuan an hnia ka re ma nge zui ka du ni kol ku nga te thian zo ka hruai chuan ka ngai ngam za ne alo ti chuan an thu rual tlang kher mai ni thuma liam fel le meu chuan dore ma chuan kol ku nga zo belale kap thianga ba ka zakhama te ho hruain tlang sir kholam chu an panta an dore ma chuan nauteu hei chakpoi ralal ro pui kan mudona nia in mela zam mela lang turani lo huaisen takle lulul mel tak khano mangcheu mani khuale tuitana ke pen in ni kha serengula tinan zilmal mala khokar konga zanten an ria zak nu chuan tlai ni tlang main tlang sir kot chua chu an dai lu ta dore ma chuan e khai tlang sir khuwa chu aro pui hle mai ka ti lalfanu khual thang khopa mel than kola khoi nge lal tu khum cha ma chon ngot ai chuan anui mel muringot po cha ko malom le tin lal in chuan pan ta kholaya lusei tlangwal te melan mu chuan an lo en shrek hloma an chak loka in lian thazet mai lo ding chu lal in ninge ringin chulam chun pana akot zola chuan an ding thapin an pia loka no pang chu dore ma chuan an huya ma se tlan chedai mai angai na shelo zet chuan an in en shrek to maya zo bela chuan mai hlom chuan le tin mei chano pangin koi ba na lam chu pana an din na bula in chu lal in ani le ni lo han zo tin an ni chuan ani thuinan lo changa chuta dore ma chuan e khai phai pui lal khuale tuite kan nia ilal in ro pui takaron lu hi arema ma chu an ti chuan lalin chunga tang hian nulian thathel thol chu ron da ka oho run kam lam lu sei UNAU te ni mo lohoro in chol hal ka lo domange tin in chunga chuan an lu ta dore ma ten lalin chuan dai lu chuan taplama lalfanu meilo nun khul hlat chu han mit sir zavin ani chuan mi khol ho chu lo melkar maya chuta lal chuan chemte arab sa ka bel kha an choi thate kan lu sei khwal te hi an chola ha lange an ti chuan lalfanu chuan zubel hi aron chop saka chuta lal chuan tlangau pa kaupa tele pasal tha te khochungom ang khan ko khom la lu sei khwal kan thlen thu hian an beng lu vat te se an ti chuan tlang au po tlan chuang ngalin rei moi to kan ti nu chuan lalkai ten churon rita traka chumi nu chuan an pasal tha le valu pa te chuan lalin chung chu anon dai lu ta lal chuan thutna te chu lo ko mu zungin an kim thep thop ta mo tia chuan an local chan te chu uluk taka soi turin an tia dore ma chuan hei lalpa kan local chan om ang chu i hriat tho ka ringa tia an lal du dan zong an soi chuan ani mo zong kha mual zong khu nakin loka ka tu le fa teram chuan na tur le nun chanan zir na tur munania khu chu kutin thla karem ti don hau lawania lal chuan ti ta ngut maya ka thum hulo le min za pa le lawa kutin thla ka ni chuan in chian na tur ka ngai tu nge in ka ring arun kama khotharin sa ma tang to khan kapa bo mualania zong kha muala nge khuan niak po voi duai lo kan hnut chia to ni chu in lal ne na soiula khu zong kha mual khu nakin loka ka pasal tha ten peran ron tarang ati tamia maya dore mate chuan soituran hai cham ta kher mai lalin chung bo ruak tangru tak kara chuan kol ku nga chuan on thian khara
lalpa I khongai na kan dil non le ni sela nakin loka kan ram leilung in dak lama pan mai dona chuti laya kan bo tu rama kan ngai zong kha mual khu keini lu seitan hian min hnut chia thei mai lom ni alo ti vea lal chuan ka soi tong khan zong kha mual khu karem ti na la masala vakutin thla ka ni vai chuan ke hi min do ti na ni mai ka lei do te chuan chiat na tur ka thlen nge bok thin a ti le ta mi maya pasal tha run linga chuan lo tui hnin kan lau thu soi kha chiang khat viawin ka ria kan lau thu mulova ango ngol zonga chetin thoni vai chuan in chan tur chu in chiang chu mo a lo ti vea tap lama lal nu le lal fanu chuan an lu sei khual te ne na anin biak na chuan lo ngai thlave karmaya lal fanu chong thangi chuan kol ku nga chuan mel zau zawin aril ru tak chuan hetiang tak maya mi pa mel thale piang fu hi anom thei donem ni alo tinau nawa ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du tok photanga he thon thu hi atira soyom takhania ma se kalau thei ngil le peka pasal tha hual za se la tha kal zel te kha an nia then khat chuan kan ngai thla to mai theya hual za se la fa pa thang za se la fa te kha tuna KAWLRUMA le kol ku nga hian ni an UNAU hi phiran nia a pakhat zok hi a pian hlimin la si hovin an la tun bunga khan aron let le chiani ti chuan kan hrefia kur ome you